Pasal cha thang chunga bungrukna ziak tu LR khyang te ate a thang chunga te po kalzelin khochul ram an po hlol maya dosanga chuan khoi khochul ram nge nyang o ati a thang chunga chu lo tong chhuakin kapa khan kan khwa ngal bol le thinglian khwa inkara tlang lian khwa om thu ka asoi take a ati a ne puya chuan ani chuan khwa lut lavin kan hel don nge kan po ang ati a thang chunga chuan tun tum chu ramariak lavin zan khat lek chu an zol buk trom kan dil do nem nyang kapa khan khoswal an ni lova an lal dar chona khi ka thian that tak ani a ka ming isoi phot chuan a hnar phal hau lawang cheu kan lal ang tha walal zai dam le fel a khwa le tuite hmangai tu mei thai le pachhia te thla thlang ngai lo dik na ngai na mi takania ati khamo ati a dosanga chuan chuti chu zan khat lek chu thlen kan dil don nia ati a ti chuan tlang lian chul hlui kong chu an zo ta a kalpa a infiam zelin an kal lai chuan mei chhemang ang au thom an cheta a ne puya a phudeu zok maya munral muang lai chu ni pheise zong an nui na sale viau mai theiani ralin an man nge nianga sapui zok niang ti an shemai lo tlat ti chuan thom dim tak le fim khur takin an pan hnai ze la anom na atanga mau tlon tluk thum om vela chuan nu pakhat hi savom puitling ve to takin lo ham tumin lo bandu tu chu ni in chu nu chu lungpui chunga lo dingin alo khur na sa hle a thang chunga te thian thum chu man mo takin chu nu omna lampan chuan an kal ngala thang chunga chuan kapi khati khan lo ding reng ro o kan ron pui don chi ania lau reng reng su ti ina zuk awa ne puya chuan lung kutum tiat vel charin savom tukhuma tak chuan azuk vom lol maya a mui chuan nu pakhat lo din na lungpui chu azuk nor dot thei hialani chutia midang thom savomin a hria chuan ron hoya thinrim takin thang chunga ti lampan chuan ron tlan chhota dosanga chuan savom chai hlum tur kan tong ta ti ina nui suka ne puya chuan kapi i omna nga ya khan lo om reng ro o local son hau su angche hey infiam pui tur kan mu hlau mai min lo thli ro o ti ina nui suka chu nu chuan alo hlau thon pui em ema savom alo thlen chho chuan an pathum chuan an hwal ta a an chemte chuan an va thai le zau zau china an thai na boka atak samun tin mai chu akak dei duai to maya savom pon han ti vak ngai na a shelo pakhat chu kan thi chilange ti ni om takin dosa nga chu bo atum tamaya le ma se ameya tak chuan thang chunga chuan lo pot buaya an in chai nu chuan savom po chu apot thludor maya chu tak chu rem changa la in an han sa ron tak tak maya alu chu mutla ka loipo a om lawani bere chunu omna lam pan chuan an chuk thanga la alo la khurna sa khopa thang chunga chuan kapi hlau tur om to love thlamuang takin omro ati a tlem chuan chunu po chu angaya ngam ta devanyang adin na lungpui chunga tang chuan an han hlang thla a ne puya pek chuan kapi engtin nge hetiang lungpui chunga te ilon thei zok kong ai ma asang ani si a ra chan tur em po ombok si lova ati a chutiang rilru chia chu thang chunga le do sang rilru ani a mi tha phang mang an laya tianga an thian pai na ron soi chuak te nul chu om lo viau ma se ani theitlal box si a me chetan chuan asang lua deuh chu ani chu nu chu lo tong chuakin aning ot mai kalhalu tu kha engtik lain nge ka lon man po ka shelo ani pon ati hia la dosanga chuan kapi kan chaka chul ram khi engkho chul nge ati a chunu chuan kan khwa tlang lian chul ramani khi khoilama nge kalin tuma
hei in zara nung damin kala om theya in chunga kalom tak me vani ati a thang chunga chuan kapi kan chunga lom thu soya ngai hleinim ahun taka hei kan lo thleng theya khwa nu zar liao liawani ngal bual khwa te kan ni a olen lai rem changa mangin thinglian khwa kaltum kan nia hei ka thian te hi do sanga le ni puya an ni hi ke hi thang chunga kani a ati a ani mo ti in an pathum chuan an chibaya ka ming chu thang hne mi ani a chulram vel fangkwal pa in chome om ang ka zong kho me ka tia ma se heirin lo takin tui choi tura ka kal savom nen kan in tok ta si a chanpui tu tur zongin ka aw vak vaka ma se min chanpui tu re an lo lang mai si lo kamang an to pa he in lo lang lava kalom tak zetani ati a hei khwate atlai don to si a ramariak lovin kan khwa ron riak ula a cha ang chome cha me pui tur cheu nei lo ma ila kan ina in lo thleng ngei turani ati a an savom sa hlum tak sa a thalai lai la in an aka pithang hne mi somna ang chuan kholam pan chuan an kalta a tlang lian kho chung an lu chuan chutia pithang hne min mi khwal pathum an hmu ngai lo lian thathel thol mel tha pa shak maite an in lampana hruai chu makti takin an thlir thup maya nula then khatten an lo hmu chuan valmoi zan in ka khar tung ron son ro ti ni om takin mit khap lek lovin an lo thlira pithang hne mi te in an thlen chuan a fa te pahnih chuan chutia anu in mi khwala ron hruai lut tamai chu makti takin an lo thlira makti taka afa ten an mi khwal an lo en chu taite kanun namin chantu te an ni hi om lo se zong damin kalo ho kher to lo mai the ni an ti a thang chunga te chuan an sa te chu phorin an han chan zunga rapa te an rep saknu in a chen chu pithang hne min zanje atan ti in lo chhum boka thang chunga chuan kapi zanje ei ma in lal kan han mulo kange o zan in chau chu in khwa ari ave kan han di lange ati a an chan thum chuan lal in lampanin an chuak ta a thang chunga te po lal in an han thlen chuan lal dar chhona chuan lo bevatin khoilam khwal wal nge in ni tak le alo ti a thang chunga chuan ngal bual khwa atanga lo kal kan ni a thinglian khwa akal tum kan nia zan in chau chu min lo mi khwal theya ngem kan ti dewa ati a lalpa chuan ani mo in du chen in cham don nia in tan muna om renga nia ati a rem ti lo tur thu a om hleinim ka chian pa pasal tha lian nga ka dam mo kanin hmu lo na khwa po arei ta e ka ngai chin khop mai ani la the mi ang mai na re wang mai si a nupui fanau te po anei to ang chumo ti in an khopya ngodur khup chu a thlir vungvunga ron tong chuak le in tu te nge in ming te min lo shil ve ula ati a ne puya chuan hei ka dinglama mi hi kan lal fa pa do sanga ani a ka veilama mi hi I thian pa I soi me pasal thalian nga ka fa pa ani hi ati a ming te chu soi ve a laldar chhona chuan ani mo chu khwal thain ni don chu zan in chu ka ina in thleng vek don nia alo ti a thang chunga chuan lalpa nilave thlenna kan nei to a pithang hne mi te na kan thom hno te kan da vek to a hei zan je ei ma in kan local zo kani e irem ti na lama saturin ati a chutialal berin rem ati ta ka chuan zan je ei turin an hota a an ei kham chuan zolbuk lampanin an kala nula summun chuang kai chen khatten lo mule in valmoi kan khar tung sonin karun sang lokai nang che khoya tak chuan lang zeu mo ti in an lo mel sai tloka thang chunga te thian thumpon zolbuk thleng to in bo bela tang chuan tlang lian walte u
zan in chau chu in zol buk lo trom pui che uremin ti em ti in an di la val upa lai ba ta chuan mikhwal kan hnar ngai love in tan zol buk a hmun ala ome alo ti a ti chuan thang chunga te chuan zol buk bo bel chu an ron bo liam nga la an val upa lai ba ta chuan arem lai ya khan in mut bu khalo da ve mai ro u tlangwal te chuan an lo ko mu thwa ya leng lien ar a khwan ma chuan val upa lai ba ta chuan ati chin dang pa ngai thavin tlangwal te hne na chuan nula ina omdan moi le len chin tok a chul zia te aya upa te za thiam a chul zia te engtik lai po a in ring renga om a chul zia te chu a shil mol mola chutia val upa ina na chang a hria chu thang chunga te thian thum chuan makti in tluklo anin ti em a khonwam le in lungrual zet zong an ni don hi mo an tiril ruwong vonga val upa chuan thang chunga te pathum chu in hmel hria tirna te nei hnu chuan leng len araron khwang chuak ngal mai boka lengi run kai tur le an lom nu te puan tlang de nge tum chuan zolbuk chu tlangwal te chuan an chwa san ta phaka thang chunga te thian thum po val upa lai ba ta chuan len puya asom tlata wangin an inzui chuaka zolbuk ko ta chuan an handing khoma thang chunga chuan ulai bat khoilam khar tung nge min son pui don in khonula mel tha te ina te min kai pui ngam don lovem ni an ti a lai bat chuan ngam lo tur thua a om do nem ni ti in an hmalam chu pan thazelin an hmazona in lian ve angreng tak chu apan pui ta a an zuk thlen thak chuan lai ba ta chuan len lu an di la in chung lama tang chuan ongai no bezet chuan lo lu ro u alo ti a lai ba ta chulut masa in chu nula chuan o ulai ba ta te la ni reng cheu chuan keini ina te in lo leng lut ve du a alo ti hluaya anung lama chuan vo in lama a mu khwal wal lian thel thol pathum te an mu le meu chuan a phu chiang te ma se in thing har le thua in nula a ni lo ta chu kan khwal wal pathum te ni reng cheu chuan ti in thutna tur alo ko mu thua ya lai ba ta chuan hei kan khwal tha te hian in khonula mel tha te ina min len pui ngam do nem an ti si a karon kal pui top mai ni hi ati a chunula chuan kan lal fanu mel tha zo kalom keini te chu engte lwa kan ni lave alo ti thwa ya ani vek chuan kan lal fanu te kha takana anjin kha ingka nge ron hon tuma atia tlang lian lal fanu hi khwal thang hat khopa mel tha asoi ani a khoshang shang lal fapa te po hian an ron dream fo thina ma se tu ma amidu zong reng an la om lo beidongin an hole nge chin lai ba ta chuan naktuk lama ron hon tumani ome alo ti a lal fanu hi a u naw pa le an pasal tha lai ku ngale an khonbol upa shilya na hawakal an ni a apa u naw nu dam lawa wanga kantura kalan ni an kalna khwa hi ngen tlang khwa ani a tlangwal chak thatan chuan ni kalvel ani ome ti shang shang ti soi kwal velin leng hon ar lo khwan le ta ka chuan khamlo tak chungin wal upa lai ba ta ho chuan zolbuk an pan chhole ta a zolbuk an han thlen chho chuan tlangwal lengi run kai ho te po lo omhlom te in wal upa chuan an tlangwal te ho chu thu thatin reng te shilin an fui kwal hlom le a kan khwal tha te hi in puan kop theu kha han vom khom sakra ule ati a ti chuan tlangwal te chuan an the phei sap sapa wal upa lai ba ta chuan zante arai don ta imuto ang ule ati a tu ma beng cheng siam lo chuan an mungoi ta thapa zolbuk tlangwal te an hnar suk lai chuan thang chunga chu alameng kar thunga zan lama an len nu ina soi lal fanu mel that zia khoshang shang lal fapa te po in an dream hut
ma se alo hnar zel ti te asia chuan an lal fanu chu eng ang taka mel thani angmo atiril ruvong vonga abula achian te pahni tui takamu bor bor chu thlek zavin anui suka ani po eng emo angai tu akol lai chuan mu chuana in ron manin amu hilve ta a amang lama chuan nula hian alo huilo lava thang chunga chuan chu nu chu a mel mu tum hian alo en china ma se a mel a mu fia theitlat lawa chu nula chuan ka mel chu nakinai la mu emang ti ina nu isaka thang chung helama hian local te ati a nula ko na lampan chuan akal zela chiao ra lit liam chu thlir puin khwa hi alo peun maya insang khat bor vel ani ome thang chunga chuan ro pui ati em maya nula chuan so hal khapoi kholian ber thing tum khwa ani a solai muna son ichipui lusei tam taksala omin lal tam takpo sala an shuaya sheom takin an tang mek ani lusei pasal tha chan chan thi ngam luchum ban chum huam diknangai na mi inni a song sala an man te so chan chuak tur chewin lusei pasal tha te in tho chwa atulani ati a thang chunga chuan engtin nge kan chan chwa theyang le lusei kho sang sang te in rem to ma ila an lo rem ti ve angem ti kan chasi lawa ati a nula chuan chutianga chuan boy su har sanna karing lo lusei kho sang sang te pon ma ni lusei puite hal khapoi khwa a sala an tan reng chu reman ti bi karing lo ma se sha reng tur chu nun na thap the na hial mun ani ti ero sia angche iwang lai nge hian ni chipuite har satna atala chuak turin ka du che ni khorfinga chat don ta kakal san photang che ati a ti chuan atham ral ta a thang chunga chu lo har zukin hamu mang chu makati em maya khanula khatunge ni ang o ati a ti chuan khwa chu lowar zui ngalin a thian te chu kai thawin an tumram lampan chuan zolbuk tlangwal te ti tho lau takin an thlenna in lam chu panin an thlenna in an zuk thlen chuan pithang hne mi po lo tho to in an mamo tur zong zong te lo siam sak dia min in lo le le huna lo thleng le nge turin in lo thleng le nge turani tia in cha in thang chunga te pathum po an tumram thinglian kholam pan chuan an kalta a valu pa sang thanga te ho po ma taka thawin sai nu lova en chiang turin pasal tha chal nu na hawin tlangwal panga te nen chuan sai tlak mual lampan chuan an kalta a an thlen chuan sai nu vel chu a hnu hlui le a hnu thar nen alo in pol nuaya ti chuan an chui zela sai thom po han che tamai boka ma se chui zui zel lo chuan tuk chuan e khama chui zui tan ti in an kir san tari a bu kan thlen phei chuan valu pa sang thanga chuan an kalna chanchin te lo zot vatin chutia an hlo thlin chuan tuk chuan te ei zung zungin an ei kham chuan pasal tha chal tu na te kalna lama chuan bu ngak tura an chhuai rol thar ti lo chu an kal fai ta veka thang chunga te thian thum po kar ko nga zan thum ngot an riak to a an hmalok chomakal om ve lek to a chuan an kalna tur thinglian khwa po alo pe un to a an ral mai ani to awangin an han thu thandain an han thlir le te phota indang zong zong zinga shadlur mai in sei chale lian zet po lal in ani ti ral tang chuan lang chiang khop mai chotnulam panga thlenan du awangin muang changin vaibel te zo in an lapak khulai laya thinglian ko thler vel chu alang chiang ema mi puite chu hun puilo thleng tura in buat sai ni om takin lalmual vel de chu an cheidang lamna se ema ani reng la taka chapchar olen lai ni miawa kutmang tura tu khwa po anin buat sai lai ani valu pa sang thanga le pasal tha chal hnu na ho chuan sai hnu chu an chui zela mual thum lai an kalpel hnu chuan
sai nu hlui deuh te chu an hmu leh ngal mai boka valu pa sang thanga le pasal tha chal nu na ti lo midang zong chu sai pe la an voi khat kalna ani a sai nu hlui ringot po chu mu nom an ti kher mai mual ni zen zone an kal li chuan sai nu thar alo om ta zeu zewa chui zelin an pia loka sai thom an che ta thuaya an nau shwai te chu thom dim tur le phim khur taka om to turin an in shila chuta sai rual lo tla an hmu chuan tlangwal te chuan hmu nom ti in ka an chak ema ma se chu ti lai chuan sai rual om khom na atanga apia deuh hleka chuan arwal ai ma alian sai chal lian zet mai aron phei ruau maya chutia sai chal lian em an hmu le chuan mak an ti ema an tum chu thlakin sai chal zok chu ka nge an tum ta a an kalna om tura an rin na lama chuan thom dim takin an le khal ta a chutia chan hmun ti an rim fel zo chuan an lo changa reimoi tok tak an nga nu chuan sai chal ngei chuan ma ron hruain a hnung loka sai dang chuan an ron zui ngwa maya silai keng te chuan an silai te chu siam rem thuain wal upa sang thanga ka ve le lo met puak ve ngal turin an in ring ran to a chu sai chal chuan hlau oma hnai le hnai lo hriat tuma a hoi kwal vel chu walu pa sang thanga chuan rem changa la in chulai ruam khok rum khop chuan silai an mit puak te reng maya le sai chal dama tak chuan angen musa tak mai chu an thun sia maya pasal tha chal nuna silai ron puak ve le ngalin midang silai chuan aron zui ve ngal zota silai mu chu chuti za dong ta chu a on ruaya atluta ruwa mai si a sai dang ho chu an tlan dar ngal chuma walu pa sang thanga le pasal tha chal nu na chuan silai mu te thun le sokin midang te pon an thun ve ngala sai tluk na lam chu phim phur takin an pana an zuk thlen chuan mun tina silai mulu na chu apor ter tur maya achal dama tak chuan silai mu muni lai lu na alo ombok nen han chet zui ngai na atan ombik lavanyang aleng ur maya wal upa sang thanga chuan nuna nang at nukhan chatwai te le atia ma se chal nuna chuan alo du bik lava anin nona atopa chuan wal upa sang thanga chuan atnuk chu achat zui ta thang chunga te po muang changin thinglian kholam panin an kal le ta a chutia engma ngai tua lem lova an kal lai chuan an thlang ruama chuan silai ron buak ta thuta an phu chiang te thom dang a om nge om lo tia an ngai chan lai chuan ne puya chuan sapel thom an ni nge yang aron de chuaka thom dang an chat le mai lo awang chuan kal mai an tuma chuti lai chuan thang chunga beng thazet chuan mangang au thom le savom in show sa thom a shele tatlat mai le rang takin asilai chu siam remin thom omna lampan chuan film khur takin akal ta a chian te pani chuan ranzui vengal vatin an silai de chu an siam rem vengal thuaya a chian te chuan eng takshia ni mo ti in an phun sepa thang chungan ngoi tur ati ta ka chuan thom dim takin an zui vele thuai a mi pa ngai beng chuan han shan ngai na omlo khopahla ani thang chunga po hian chu tiang a hriat la chak tak anei chumak a in ti ema a thian te dan che velo chu om ati pui tho mai a thom hriat chu a top mai lo awangin thang chunga chuan kan man mo anga ye chanpui nga an om thlat ti a man mo takin thom om na lampan chuan an duk thlata pur maya chuta a thian te pon thom chu an sheta hanin au that thom an sheta thuaya thang chunga te an thlen thlak chuan rol thar pathum an holam ni ngei turani savom lian em mai na lo se tuma alo ban du chu an zuk mungal mai boka
an ni rol thar hlau lutuk chu thingkunga lo lonin an lona berkher chu alo lian em bok si lova savom omna lama chuan akur thla hi ni in savom chuan du ang takin alo man phak big box si lo nen an lo in chai buai hle maya han chuk don se an hnuai loka savom lian em main alo ban rek bok nen an che deuh le savom omna lama an hniam zel mai bok si savom la chuan ding urin alo ban zel mai si a an lal tu pa ti lo chu an chapur to bok si nen an lal tu pa do ngura tan chuan amang an thak du ngotang ne puya chuan tlang lian khua thlen do na la savom kan tok to boka tu na lem savom bok mo nin om zau zai to lutuk ati bula do sanga chuan ani ngot mai ti in alo tui ni thua ya thang chunga chunui sukin kan chai pharle onanga ani mai ti in enga vak ma alo ngai lem lawa thang chunga chuan zuk avin dongura le chian te po lau lopo om ti taka midang o an sha chuan an thohwai maya savom kol to laklo chuan chutia midang thoma sha chuan rang takin aron le hoi chho thuaya in shau savak vakin thang chunga te lampan chuan ron chho tabuan puan mai le chu vele ne puya silai chu puak thuain savom chu ahlom ngal topa thang chunga chuan enga tingei lo ka thluk mai le kan chai liang chu kalau ti dewa ti in anui vura ne puya chuan tikhana ol samba ya lom ti in rol thar de lampan chuan an chuk thangal nula thang chunga le dosang chuan nui vurin an thian pa chu an zui ve a an zuk thlen thlak chuan lal tu pa do ngura te po chu an lo chuk fel ve chia chutia an ma ni chan tu te an han mu chia chu an lian tha in an mel thaswa mai si a an lo en he ho a an thakhur la re fel chia lo chung hian lom thu te chu an soi ve lua ma anin sibai ve naka dongura chuan apu silai thlau chu charin savom an ka thluk na lampan chuan an paruk chuan an chhotlanga an han thlen chho chuan savom chu tho thei to chuang si lo hian alo la in show sakuk maya thang chunga chuan kan rol thar hwai sen silai keng kha local te le a nukhi han chatte atia lal tu pa chu in thlashung takin alo pheya thang chunga chuan wala tunge iming le atia ka ming chu dongura ani ka thian te hingur bongale tlan thanga ani hi atia ani mo savom hi anuk han chato khai atia dongura chuan she tak chungin an kap don le ta a ti chuan lal tu pa dongura chu kaplum tu ni na chan changin avoi khatnan apu silai chuan sa alaveta savom chu an han en chianga dongura ka ma sakna ni om tak adar chu alo thi ve ser chu ni in thang chunga te thian thum chu an nui ve saka savom chu zonin nitlak ma chuan kholam panin an kalpuita a khwa an lu chuan mi puite chuan chutia an kholal tu pa te thian thum le an la mu ngai lo tlangwal pathum an han mu tel chuan mak an ti ema khwa chulu chauzelin rol thar khwa om ang te chuan lo chokin naupang te chuan an zui dura lal in lampan chuan an kalzela chutia lal in lampana kalzel ta chu thang chunga te thian thum chuan mak an ti maya dongura khan lal tu pa ani ti thu te kha alo soi lang big si lawa lal mwal an thlen chuan do sanga chuan apate inani ti shereng ma se le rol chuak tir dongura hi tu fange ni ta angle ti ina in ngai tu abuai le a thang chunga chuan rol thar pakhat ne na chuan lalmual lam hi enga tinge kan pan na chan ti inan zota chu rol thar chuan kan lal tu pa ania an ti cha chu thang chunga te pathum chu anin en he ho a nui sukin alo ni mo ti inan kalve le maya bungruk na atop le ta